Aw he video ah hianin JL Rosa nen a rawn leh leh ta a ni. Nuam leh dawn khawp mai tiraw. Chumi hma chuanin Zostream app hi Android mobile application Mizo tawng ngeia movie en theihna a ni a, animation, serial, K-drama, Bollywood, Hollywood etc. Mizo tawnga lehlin sa vek en theihna Android mobile application a ni. Awlsam takin Zostream app hi Google Play Store atangin a download thei a, Android Smart TV ah pawh Zostream app hi a hman thei bawk a ni. Zostream app hi Mizoramah chuanin subscription leh pay per view platform inkawp hmasa ber a ni a, aw changkang khawp mai. Tichuanin Zostream app ah hianin kan subscribe na man mil zelin account te pawh hi a in share thei a ni. Chutih rualin account hianin limit chin a nei ve a, thiante subscribe sa va rin ve theih lohna lai tak kha Mizo film industry tan hmasawnna thlentu a ni ve thei tlat a ni. Chuvang chuanin Mizo tawng ngeia movie en duh chuanin Zostream app hi lo hmang la, lo download a, lo download la, lo tangkai pui ve ngei ngei ang che tih kha kan rawn sawi hmasa a ni. A download na tur link hi comment section ah huanin kan pin dawn a ni. Le, hei Jail Rosanga hi a in luah a riak lut ta. Aw, in neitute lakah a lawm hle, in luah thar vlog tih hi Pu Malsawma hianin a channel ah hian a rawn dah lut a ni. Aw, Pu Malsawma hi a fel khawp mai a, hei darkar sarih kal ta khan an rawn dah lut a, mi sing riat in an view daih tawh a, chuanin kan han react ve dawn a ni. Amah hi Pu Malsawma hi a fel ka tih nachhan chu maw, mi thenkhat hi chuan in react te hi an phal lo a, amah erawh chu ani hi chuan eh darkar thum li vel a liam chuanin lo react bawrh bawrh rawh, inthlahrung reng reng suh a tia, chuvang chuanin a fel ka ti khawp mai amah hi maw, le kan react tan ang. Tunah hianin Icon Star Zela Rosanga te inah kan kal dawn a ni. Tunah hian mi inah awm tawh dawn lo. Helai hi a in luah thar tur a ni. Vawiinah hian in a luah thar dawn a, an insawn mek niin kan hria a. Chu chu ka programme pakhatah kan inhmuh vangin an in thar hi hmuhpui ve turin, leng turin min sawm a. Tah chuanin tunah hian kan kal chilh dawn a ni. Hei hi An in tur chu nia, kawngkhar te kan kik ang e. A pui dawn khawp mai, Pu Malsawma hian in chiang deuh hian a rawn tiang a, ri ka nuam. A chhan chu maw, Pu Malsawma hi maw, a mai photographer a nih bakah hianin a video reng reng hi sound quality hi a tha thei lutuk a, hei hian riak hi ti nuam em em mai ni video hi. Aw, a lo thu nghal chat mai, tin kan vlog lut nghal mai dawn aw, a rem a rem thu ngai ila. Nghal bawrh bawrh. Heta hi a changtupa lo thu a. Aw. Hei a hmel an thim rem rem ve. Aw current lo thi a. Aw current a awm lo a. Ti hian kan lang thei tho ngem? A fiah tho em ti khan? A fiah tho chuan a that chu. I hei hi kan siam sak ve nge rawh rawh a mic tur hi. Aw ka tih kha maw a sound quality tha ka tih kha Pu Malsawma chu video hi. Tunlai chu ka thlalakna leh ka vlog na velah hianin kan inhmu thei khawp mai a. Tih zia ang reng. Hei hi vawiinah hianin in luah thar dawn chiah tihna a ni maw? Aw, vawiinah hian kan lut ang a, chuanin zan in atang hian kan tum dan chuan eirawng te kan inbawl hran ang a, kan riak lut nghal turah kan ngai. Aw, a hmun pawh hi kan la sawi chiang lutuk lo ang, Aizawl veng pakhat a nia. Tak tak a. A tha zawk sawi chiang miah lo tur a hmun khi maw? Chaltlangah a ni mai, Chaltlangah. Chuan. Kan sawi chian lutuk chuan a hmun pawh hi ka ti lang chiang dawn lo a, ka tih lang chian chuanin tuten mawn kal chilh nasa lutuk anga a hah lang hmun lo ang tih kan hlau deuh a hei. A dik, a dik. A chhan chu maw die hard fans khan tam dawn. Chuvang chuanin thil dah private thei chu dah private hram hram tur. Zai hah nen, insawn hah nen an buai dawn. Zanin an riak lut nghal ang maw? Aw, zanin an riak lut nghal ang tum. Bungraw te i ni sa mi a? Ai, hei, i kan van nei khawp mai a. Aw. I kan sawi lang nghal lawh lawng a, hei kan kan inneitu te hi an lo fel khawp mai a. Hei tuna kan thutna te hi hianin anmahni ta a ni a, chuanin nakinah kan la hmu thei tho tur a ngai ila, fridge te engkim oven khang zawng zawng kha In hmang nghal vek dawn nia min ti a, khanin i bungbel thenkhat thlengin i inlei belh ngai chu la awm tho na chungin mahse tam tak kha min phuhruk sak a ni. Kan lawm hle mai a. An va fel ve. Fel khawp mai. An fel khawp mai. Khitiang taka inneitu tena anmahni inluah tur an duhsak hi ka vawikhat hriatna. Aw. Hei fu chiang te chu malsawmna a dawng mawlh mawlh mai a, hei Pathian hnen atangin direct deuhin malsawmna dawng lo mahse mi chi hrang hrang hmangin, mi chi hrang hrang kal tlangin malsawmna te pawh a dawng a nih hi tiraw, hei pawh hi thil mak a ni lo, amah hi a rilru tha a fel em a maw? Chuan thutthleng te pawh hi. Aw thutthleng dawhkan, chawi dawhkan thlengin tikhanin hei nge table hei heng te i mawi em em mai a lo awm sa nghal vek bawk a maw hei helaia thil kan han dahna vel te. A awm sa hi ring dawn a mi thutthleng hi a nih le? Ai, thutthleng tak hi chu maw a awm sai kan ring lo ang a, a chhan chu sawmi Brandon Sofa i Bawngkawn Brigade futsal opposite ah sawn an awm a, anni sawn an sofa saw kan lo kan lo in dan nan kan lo pe ve ang che an ti a. Hello. Van fel ve Brandon sofa ho chu tiraw an lak leh phah sat dawn hei Brandon sofa ho chu maw. An dawn khawp mai. Brandon sofa an fel hle mai an free dawn a nih chu a va tha ve. Enteh tir thu lo hian maw tuna i sawi lai mek a ka rilru lo awm chu hei hi keng la hei in in chu mi mit hmuin eng rawh se tih nih kha keng kual la helai te hi fang ve ang a hnawk lai a hnawk lai hian fang ang a chhan chu current awm loh lai tak hian a tha a lang chiang lo zawk a maw ti hian. An random leh ta chawp thin khawp mai maw? A common lo. Hei kan bungrua hi kan la in dah deuh nuai emaw? Aw. Chuanin hei chawi dawhkan te. Aw. E a kim chang i tha nghal hle mai. Aw. Chuan hei an hmarcha tur a ni. Aw hmarcha tur heng te pawh hi. House tour kan nei a nih hi. Khawi atanga min rawn pek hi aw heng thei maw? Kan lei pawh ni lo min rawn pek a ni vekin a. Chuanin hei I mi hi lo fel khawp mai a, kan ti nge hei heng tiang chi tui lumna te leh heater leh eng eng emaw min rawn pe teuh mai a, nakinah keimah bik pawn i ka la dawngin ka la tih fel theih loh vangin a youtube lamah a ni emaw instagram lamah an dawr hming te rawn ziak tel a tikhanin a thenin tiang kha ka la tihsak tur a ngai ang. A ropui khawp mai nia tihsak ngei ngei rawh. Anmahni pawn lawm ngawt ang. Chuanin thil pakhat kan comment ve duh chu Areza hi a nihna ang ang hian a lang ve tawp mai ni. A nihna ang anga a lanna hianin amah hi a ti special ka ti a. Chuan chu nizanah te pawh a live a, han inlak changkan pawh tum chuang lo. A inlak changkang lo avang khanin amah kha a ṭhing tihna a ni chuang lo. Kha taka kha amah ti special tu a ni. Hei tak hi mi tam takina amah an ngainat a, an ngaihsan em em na chhan a ni. A in la lo, a in ngaitlawm. Aw, thil a hriat lo chuanin ka hre lo a ti mai, zawhna a zawt pawp pawp. Umm. Tin, khatianga zawhna a in a zawh pawp pawp leh a thil hriat loh, eh, ka hre lo a tih avang khanin hei i a mawl emaw a tihna pawh kha a ni chuang lo, amah hi chu a smart lutuk tho. Aw, ka sawi chhuak thiam lo a, mahse, ka sawi tum chu in hrethiam. Hetianga a nihna anga a lang ve pawp pawp hi. Aw, hemi zia hi chu amah hi chuanin a a thlah lo a ngai. Aw, a thlah pawh ka ring lo, hetiang hi a tha. Hemi mizia hi lo vawng nung zel rawh se. A tia khan rawn comment ta duah a nih chu. Amah ka ngaihsan na chhan pakhat a ni bawk a maw. Mi thenkhat hi chu, mi lar thenkhat hi chu Tlem tlem a in la ve deuh thin hlek a, aw tlem in la changkang in lak a tel tawh kha chuan a buaithlak thin aw. Chuanin hei oven te a awm a. Oven an lei sa nghal a hei. Kan hmang thiam ang emaw heng te hi. Chhan khawp tur nan. Aw chuan hei heater te heng te hi tui thun ngai lo en ti emaw. Aw. Amahin filter te hi tian i a awm sa vek a kan ring nghal vek dawn a. Chuanin hei fridge lian tha em em mai. Double door. Aw. Min rawn min min dah sak nghal vek a chuan hei he lamah bungbel thenkhat. Aw. Hei hi tian ring nghal vek ro min ti bawk a. An va fel ve. An lawm tak zet a ni. Vawi. A phui sui nghal khawp alawm le tiraw. Chu Zela Rosanga house tour kan nei ni hi. A tha hle mai. Chuan hei lai te hi sawi ve reng reng la lemziak. Lemziak te la awm sa. Aw awm sa. Lemziak mai ni lo hei. Khawi ula. 3D painting ang deuh kha ni maw? A nih tak chu. 3D painting. Eng lo vek a ni a. Tha khawp mai. Chuan a hmun hma pawh nuam a. I neih zawng zawng chu sawi kher lo ila. He lai hian lehkhabu te pawh lo awm sa a nih hi. Aw hei lehkhabu te pawh awm sa vek a hei. I duh tawkin i chhiar thei dawn a nih hi. He lamah hian room pakhat a awm a mahse he lampang hi chu aw. Mikhual room tur. Aw tlema kan dah reserve deuh nia. Ah, nakin a ka la riah na tur. Kan in sawi lut tawh lo. A tawk, a tawk aw. Calm down, calm down. Chuan. Chuan he lam hi kan en leng a. He lam hi kan en leng. Helai hianin i lawmman dawn ho ami? I tar hi. Hei ka la phawrh kim thei lo maw chhan chu chu a thenin chu tar ngai chi te a nih vangin. Hei hi MDM lam a ni a. Chuan hei hi. A nalh hlawm va. Khawiah nge khaw aw veng hi ka chiang leh tawh lo. Chuanin aw tlang nuam a khan chaina. Chuan hei hi hei hi i ka ngai hlu khawp mai. Ka ka ngai hlu vek a amah chu hei. Thingsulthliah Higher Secondary School Annual Sport 2024 Solo and Dancing Competition Judge a min ṭan sak avangin kan lawm e Principal and Staff Thingsulthliah Higher Secondary School. November ni 22 2024 eh. Judge-ah min tan tir ve a ni tah hian. E khai a, va tha ve. Ka lawm tak zet a ni. Aw, hei te i dawng a mi a, lamp hi. Aw, hei hi ka dawng bawk a, heng te. Chuan Aesthetic dawn ve. Hei hetah sakhi lem te maw. Aw, ser si ka tangin. Hei ka nu chu. E, hei. Zela Rosanga nu a nih hi. Aw, nu Sawmi. Engtin nge an koh che? Nu lawk, nu lawk englo hei camera la. Engtin nge an koh che? Sawmi. Ah, kan hming a ni ang alaw? Sawmi leh a ni maw? Sawmi leh Sawma hi maw? Chhe tak a awm thei loh. Chuan he lampang hi. Hei ka han vlog zuai zuai nge. Ring em aw ka lo lut lawk aw. Aw ka rawn lut lawk ang. Aw hei lai hi room. Thil tih fel tak tak hnua vlog ka chu chi vak loh. Aw. Lai hi room pakhat a awm leh a, hei room pawh hi tam a ni, room pathum lawi a awm a, chuanin helai hi ih ka awmna tur, hei ka awmna tur, he lam pang khi chu ka rawh ai aw kan off deuh nge aw. E khi huan nei tu pa te Pavalai dance a te. He lam pang hi keimah Pavalai a ni a ni dawn a, chuan hei engkim lo in peih sa vek a, a tha khawp mai. Chuan helai hian veranda hi a remchang em em mai a. Aw hei. Hei. A view chiah a. Aw helai helai chiah hi a view hi than tu. A view hi. Aw hian. Aw. Ti lang kual lutuk lo la. Aw. Kan la show lutuk lo ang. Aw. Aw. Ah Jersanga a lunglen leh A khua har deuh chang a, aw, a va va dah vel na tur ni. A chhung kan lut leng a. Chuan helai hianin Rinchhana kha lo kal lawk teh se, thil ka sawi duh lawk. Ai zah thlak loh. An unau hian ka lawm an. A ni leh ni lo angin an manager sap chu le a ti nge. Englo lawk teh ang. Thil sawi duh ka nei lawk tlat mai. An unau hi a mak khawp mai a hei keipawh. Vawiinah hian vlog tuma hran pah kal kha kan ni chuang lo, mahse thil tih pah duh kan nei a, kan la sawi dawn a. I tah chuan kan tih tum tak chu nakinah ka rawn sawi hawng leng a, chumi piah lamah chuanin an ngainat awm vang hianin vlog an nuam riau he mite unau hi. I kan nuin. Riak pawn nuam alawm, a an fel em a maw, an ngainat awm. Anmahni hi chu a fak sual thei loh reng reng. Tlat mai la maw? Mi hi a sawi kha hliau a kan nu hian a ngawi reng a, thil hi a ti mawlh mawlh a. Nizan chu Zela Rosanga hi a rilru tha a nih hmel tlat a rawn ti. Ngai ka van lawm. Kan nu hian thil a sawi kha khawp mai a tih ang lam hi maw? Hre dik chat nei zai maw? Chuan i kan sawi zel a, chanchin hrang hrang kan hriat atangin hei Rinchhana hi rawngbawlna lamah i kal thin tihna a ni maw? Kal kal. Pathian thu i sawi thin a mi? Aw aw Pathian aw Pathian thu lo sawi thin a nih chu a rem rem na ah tah chuanin i RS-a hian a tawiawm thin an ti a mi? Umm ka hman leh ka ka englo chang chuan aw a zawng zawng ah hi chuanin a har ve deuh maw hei entir nan khaw dangah te hian an rawn nei a tih ah te khanin ka han thlah a tikhanin ka han zan khat te khan inkhawmpui a tikhan ka let leh a kei khaw lamah te engti chuan. Speaker ang chuan i chhuak chiah lo nge chhuak tho? Chang chuan chhuak tho aw. Chhuak ve zeuh zeuh. A nih chu. Tha khawp mai. An lan danah chuan mipui hmaah love song an sa a, chhungril lam erawh chuan an Pathian thu hle a ni tih kha kan sawi duh a, chu chu Pathian malsawmna te pawh a ni ange. Love song hi sual a ni kher lo a, amaherawh chu thil hi kan hman duh dan a zir te, kan siksawi dan a zir hianin I a kalkawng hian ang lo thin tih kha kan sawi kual leh deuh duah duh a nih chu. Umm khami kha kan rawn comment ve lawk teng. A dik reng tun ami kha maw? Hei zu kan hria tiraw? Ethanol tiraw? Mihring ina kan in hi chu ethanol a nia. Zu hi aw mi thenkhat chuan an lo ruih pui a. An nun te an ti an nun tihchhiatna an hmang a. Umm zu kha chhungkaw tih keh darhna an hmang a ni. Mahse mi thenkhat chuan in zu hi damdawi siamna an hmang a ni. Nge keimahni pawh pharmacy field ah kan awm a, ethanol tel lo hi chuanin ramhmul damdawi te pawh hi a zir chian theih tak tak thin lo a ni. A pawimawh lutuk ethanol hi maw zu kan tih hi Mizo tena zu kan tih kan in thin a hi a pawimawh lutuk ringawt. Chuvang chuanin hei zu aw mi thenkhatin an chhiatpui lai khan thenkhat chuanin damdawi thar hmuh chhuah nan te khan lo hmang leh daih mai a ni. Tlat mai na khalai tak kha pawimawh lutuk. Duh leh min thut san sela Rinchhana vang a ni. Pakhatah chuanin a nau pawh hi tianga a hlawhtlin ti mai ang. Inchhuang thei bik te pawh ni lo mai thei a. Tin, kan sawi leh duh chu. A chapo lo ka ti a, hei vawi hnih vel ka kawm tawh a, tunlai chu ka thlalakna hmunah hianin min sawmna hmunah hian lo zai ve leh kurh thin a, keini kan vlog thin tho sia, a remchang thin em a, chuvangin ka han vlog a ni. Vawiinah pawh hian thil thar tihchhuah tur kan nei a, chu chu thil dang ni loin thla leh A ni lo. A ni lo. Kum thar February ni 17 atanga ni 24 khian Thailand ah Phuket ah a kal dawn. Chu chu a confirm avangin vawiinah hian kan kal chilh a ni. Umm a kum February 17 to 24 inkarah Thailand ah Min han zin bo san vang vang dawn ni, fuh chiang te chu maw? A ngaihawm dawn hle mai. Kha ti chin kha, tun tumah hian kan ti lang anga a bak hi in en zawh duh chuanin in en vek tawhin ka ring tho Pu Malsawma channel ah hian maw? A bak a in en zawh duh chuanin Pu Malsawma channel ah hianin in ve en anga, hemi video link hi ka video description ah huan kan dah bawk anga. Ka riakna channel reng reng in va like a in va subscribe hianin ka tan pawh riak a inthlahrun awm loh tih kha kan sawi hmasa duh. Kan sawi leh duh a ni. Le, khati zawng kha tun tum a, kan react thei chu ni se. Le, a tawp nan, Zostream app hi Mizo tawng ngeia movie en theihna Android mobile application a ni a. Animation a ni emaw, serial, K-drama, Bollywood, Hollywood, Thai, engkim Mizo tawnga lehlin sa vek en theihna mobile application a ni. Tunah hianin Android atana hman theih a, iPhone a hman theih turin buatsaih mek a ni. Hemi Zostream app hi Google Play Store atangin awlsam deuhin a download theih a, tichuanin Android Smart TV app-ah Android Smart TV ah hemi Zostream app hi a hman theih bawk a ni. Changkang khawp mai a siamtute hi maw an changkang. Tichuan, Zostream app hi Mizoramah chuanin subscription leh pay per view platform inkawp hmasa ber a ni a. Tin, kan subscribe na man mil zelin account te pawh hi a in share thei a ni. Chutih rual erawh chuanin khami khanin account khan limit chin a nei a. Aw kha tak kha Mizo film industry tanin thian tena an subscribe sa kan va rin ve thei lohna lai tak kha Mizo film industry tan hmasawn a thlentu a ni ve thei tlat a ni. Tichuanin nang leh kei hianin Zostream app hmang ngei hianin movie hi kan en thin tawh dawn nia tih kha kan rawn sawi a ni. Hei maw he maw kei pawn Zostream Zostream app hi Ka hmang a nia. A download na tur link hi comment section ah khan a awm kha aw, in lo download anga in lo hmang ve ngei ngei dawn nia tih kha kan rawn sawi ni e. Video leh ka inhmu leh theuh dawn nia aw.